Nizan leh vawiin lam kan buai deuh hlek a, zanin chu ka dah hman dawn lo emaw ka ti zawk a, mahse hei tlai haw ah kan chhiar leh rum rum a, tun tum bung bik chu nuai liam deuh hret pawh ngai maithei a ni. Pasal tha Dokhara ziaktu Sangte Renthlei then sawmrukna. Dokhuma leh Ralkhaia chuan hmalam an panpui zar zar a, Tlai ni tla turin kawl kil a hnaih viau tawh tih chuan a hmasa zawk a kal Dokhuma chu ding ta chat mai. A hnung a rawn kal Ralkhaia chuan bulawp khawp hian a rawn su a, chutiang mah sawi lo a Dokhuma'n ding thut mai chu Ralkhaia chuan rum zet hian a melh a, a ni erawh chuan bengchheng lo turin a lo zai zir thung a. Tuna an dinna hmun atang chuan khawchhung lama ar khuang pawh a hriat theih vuai vuai a, khuan hlat tawh lo tih pawh chiang reng a. Dokhuma chuan Ralkhaia chu zaizirin tawlh hnung tur chuan a ti a, tlang dunga hmuipui kung lian tha nelh nawlh phenah chuan an tawlh lut a ni. Ralkhaia'n enge ni an tih sar sar chuan, Kan hma lam khi an chho te, tiin a lo chhang a. Chutah Ralkhaia chuan an hma thil awm chu hmu thiam ve chi a ni. An hma kawn zawl leh mual dung an chhohna tur awi tlan tawpah chuan lungsa buak ni awm tak hi lo awm a, lung intiang khawm ur mai chu a ral khaia chuan a hmu thiam ta. Dokhuma din chhan tak erawh chu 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 la ni chuang lo. A thawm hriat vanga ding zawk a ni a. Thing phen an bih ruk hnu chuan lungsa buak an hma lama mi chu an hmu leh chauh zawk a ni. Khatia kawn zawl an chhuah chhoh lai tak khan then kawn ho an lo lan mai takin tiin chhun zan zawm a ral vengin dah Sekawn tlangval te chu an inthlak ve chi a, lungsa buak veng hmasa te kha khaw lamah hawiin a rawn thlak tu ten chu lam chun rawn pan ve a, chung thawm vel chu Dokhuma chuan a lo hria a ni. Ralkhai phei chuan a hre hauh lo va, lungsa buak an kamna hmun an thleng hnai tawh, eng en sawi tih hriat loh mah se Dokhuma chuan let leh ta la Valupa hnenah khan kan hma lamah min lo chan thu i sawi la, Ka hmel ka rawn inlan hma chuan helai hmun hi rawn hnaih suh se, chute lo chuan kan che sual hlauh dang e, tiin a ralkhaia chu tir ta. A tirtu zawk ni lova a tirh zawk nih fo mai chu ralkhaia duh loh chi tak a ni. Mahse, ruahmanna siam kawngah Dokhuma chu tluk bawk si lova a let zawkah chuan a tang leh ta nge nge a. Dokhuma chu thingkung phenah thu pilin thawm rawn hnai zel chu lo ngaichang a. Mi pahnih pathum vel bak an ni lo tih an thawm atang chuan a hria. Ral veng tur an ni. Lungsa buak veng tur an ni vangin helai mualah hian then kawn val te rawn kai chho pawh ni se, lo dangah lo hmachhawn tura ruat an ni lo va. Lungsa buak chun sat buanga chumi hnuah insa sengin then kawn val te hmachhawn turin kulh daiah an lo inring leh dawn a. Chu chu an pasal thaina ruahman dan a ni. Helai hmunawm te hian an khaw lam pan tunawm thu an rawn sawi hunah a ruahmanna fel tak nei sain kulh chhung lamah mi eng emaw zat an awm ang a, kulh pawn lama awm bawkin an khaw rawn pan tu ten kulh an hnaih chilh hunah an hnung lam atangin kulh pawn awm ten an hual let ang a, kulh chhung awm te tlan chhuak bawkin hmelma te chu ruang chei chen thlak khum mai dawn a ni. Sekawn tlangval Thenkawn khawhal tuma a rawn thawk chhuak ta te khan Changsam khuah zan khat an riak kha nia. Mahse, an khaw tlangval pakhat a ral veng an dah a tu zinga hmel pawr phang chunga khawchhung rawn lutin thil awmzia a rawn thlen hnuah khan Sekawn pasaltha Mankhuanga'n khaw lama let vat turin ruahmanna a siam a. Chumi ni la la chuan Sekawn lam panin an chhuak nghal a. Sekawn an kai hnuah ruahmanna fel tak siam leiin an tlangdung hi chhim leh hmar zawng a inkhaw, mual pangper zawng chuan kai rem lo zet mai nia. Chhim leh hmar tlangdung lam hi Sekawn khaw chuang kai tura kal khan tha ber a ni. Chu lam kawt chhuah tawn tawnah chuan pasaltha mang khuang ruahman angin lungsa buak an siam ta. Thenkawn valten an zawh loh lam chhim phei mualdung lamah pawh hetiang tho hian A lungsa buak chun veng nghe nghe a, a ruahmanna leh then then kawn valte lo nawr let tura a inbuatsaih dan enin Mankhuanga hi pasal tha fing tawk tak a ni tih a chiang a. Mahse tuna lan danah chuan then kawn val upa fin chuan a khalh deuh tlat mai. A awmna lam pana rawn kal mek te chu Dokhuma chuan a lo en vang vang a, an thawm a hriat tawng chiah khan pathum bak an ni lo tih hriat takah chuan khuan thim te te se. Chumi hnua chet lak tum chuan a insiam rem a. Khua tlai tial tial a kawlah ni liam a, thawm dang engmah hriat tur awm ta lo chu lungsa buak a ral veng te pawh an ngaih a tha hle ni tur a ni. An titi sar sar reng a. Khua thim ta viau tih chuan Dokhuma chu a bihrukna hmun atang chuan a tawlh chhuak a. Lungsa buak zawnah chuan chhovin a thim lai zel bel a kal a nih bakah thawm a dim thiam em avang chuan chung lama sekawn tlangval pathumte chuan a thawm an hre hauh lo va. Han ti ral kheltu tur thawm dang leh thil dang engmah an hriat miau lo vangin an ngaih chu ngam nasa mai. Dokhuma chuan a hnaih chho hret hret a, lungsa buk an kam lung tam fe intiang phenah chuan chhak lam chu nen a. Chu lungsa buak chhak lawk hmun zawlah chuan Sekawn tlangval ralveng pathumte chu lo thu khawm a ni. Vaibel an pak hlat hlat hlawm a. Dokhuma chuan a kal dan thlakin lungsa buak chu hel leh a. Khua thim chiang ta bawk a, an inkarah hlam thum vel awr bak awm lo tih chuan Sekawn tlangvalte chuan anmahni rawn veh tun awm a ni tin la hre hauh lo va. Dokhuma lah chuan keite ang maiin muangchang leh zawi raih chuan a hnaih hret hret a. An ni ho thu khawm chu tiangin a hawlh phak ang a tih tur velah chuan thing tang ro a rap fuh ta tlat mai. Chutia thing tang an tliah bak takah chuan Sekawn valte pawhin an lo hria ni tih hriat takin a rawn hawi nghal a. Thim viau mah se an mitin an tinzawn fuh chuan mihring ruang am chu an hmuh hmaih hauh bik lo. An ding nghal that mai. Chu veleh Dokhuma chuan a chem lekin Sekawn valte chu zuan ta. A chem vai rang zet mai chuan tlangval pahnih chu fu ni tih hriat takin an ri dun chawrh chawrh a, an thlep hnawk hnawk mai. Pakhat la dam chuan Dokhuma chu rawn bawh chilh dawn emaw tih laiin a tlan kawi zawk a, Dokhuma chem vai chu bum hman a, beih zui pawh tum tawh lo chuan khaw lam panin a tlan ta vak mai ni. Dokhuma chuan chutia chhuah ngawt chuan a dik dawn loh tih hriain chu pa hnungah chuan a um ta. An tuan a inthat hlei bawk a, an awmna mual dung zawlah maupui tluk em pawl a tling lo ang tihah chuan a um pha thuak chu ni mai. Tlan pah chuan a darah tak a va sat a, chu pa dar chu kau hawkin Dokhuma chem chuan a khing khang ru chhawk a ni tih a chiang reng a. Vawi khat chuan ṭe that na Dokhuma chem rawn vai leh chuan a nghawngah tak a rawn sat leh ta sia, thawm chhuah zui tur awm ta lo. Ralveng an dah sekawn tlangval te a tuk zal takah chuan Dokhuma chuan a mitha lam pawh ngaihven zui tawh lovin a thiante awmna lam pan chuan a let a. A lo fing vel a hla kal hnu chuan tlang dung hmun rem laia then kawn tlangval lo thu thuap te chu zuk pawh a. Thil awm dan chu tawi fel taka an sawiin tlangval ho chuan sekawn khaw lam chu an pan ta. Lungsa buak an kamna hmun an thlen chho hnuah Dokhuma chem dawng fuat lut a, Sekawn tlangval te ruang chun pal chho nawk nawk a, tu main eng huan ngai vak lo aniang. Ngawi reng chuan hma lam an pan a, Sekawn dai chu an chuang kai ta. Thim zingah chuan chin ngai changin an thu ngawi thuap a, zantir lam leng len hun vel chauh a la ni bawk si. Sekawn khaw chhungah chuan mei eng hmuh tur a la tam a, pawna naupang tual chai nak nak thawm te pawh hriat tur awm ta. Sekawn lam hian khua atanga hla fe ah ral veng an indah tawn a ral veng an indah that vang te pawh nia nge kulh kawngka chuan kal ve thlap a, mahse tumah ral veng an awm lo thung a. Khua atanga hla deuh fe ah ral veng an indah tho vangin khaw chhung lama ral veng indah leh chu ngai an ti lo a nih hmel. Thil tiawm tak pawh nihna lai a awm a, An pasal tha phan chang man khuang a ruahmanna anga thil kal tluang chu ni se, hmelma ten khaw lam an rawn pan chu a ral veng ten an lo hmung a, khaw lamah chin hrilhin a rawn tlan haw mai dawn a. Hmelma in khuan rawn chuan kai hmain sekawn tlangval zawng zawng an lo in ralring vek hman dawn a ni. Mahse, an tum leh beisei ang ngawt chuan thil a kal ta lo. Then kawnval te chuan sekawn kulh chu vengtu tum an awm lo tih an hriat hnuah an rawn hnaih chilh ta. Kulh kawngka kalhna chu chhung lama awm a nih vangin hawn mai a harsa a. Dokhuma chuan Thangvunga chun hui zauhin ani chuan a rawn hnaih a. Kawngka i pawt ka ula tah chuan ralkhaia hi te deuh a, kulh chhungah hian ka hnawh lut thei mai ang. Ani chhung lama tan chuan a rawn hawng mai ang a. An tih sup hnu chuan Thangvunga chuan kulh kawngka chu an vuan a. Thaw leh khata phih thut chuan thawm a na dawn tih hriain muang chang chuan ṭan a la a. Ralkhai luhna leng lek chuan kawngka chu pawt kau thei ta. Ralkhaia chu Thangvunga pawh kauah chuan lut vatin chhung lam atangin kawngka chu rawn hawng a ni. Hetih lai hian Sekawn valte chu Zawlbuk lamah an lawi tawh a, dai lama an ralveng dah ten thawm an neih hunah chet chhuah ngaih thut pawha che mai thei turin an hriam te an thawh chhuah pui a, Zawlbukah chuan an indah thuap mai a ni. An pasal tha man khuang an tumah nula rima chhuah va phal lo vangin tlangval chu Zawlbuk an chuang kai vek hlawm a, then kawnval te chuan khawchhung rawn lutin an val upa chuan a ruk a ralah Sekawn khua bei a luh chhuah chu a tum dan a lo ni hauh lo mai. Kha le, then kawnval te kan rawn thleng e. Mipui nu naute khan in sahimna zawngin khuai chhuahsan ro a rawn ti leng leng mai a. Chutia dai lam atanga thawm a rawn awm takah chuan kulh kawngka lam hnaih a awmte chuan au teng tung mai ni. Ral an lo lut e, tia au nuaih nuaih karah Valupa Manvunga chuan, Nu naute kha khua tang hian in thiar fihlim ro, a nih loh chuan kut palh in tuar mai thei nia, an ti leh a. Sekawn tlangval ten an mi leh sa te lun rawn lak hnuah an khua hial pawh hal sak an tum avanga Phuba lak chak then kawnval te chuan khawi nghal bu tawn darh ang maiin Sekawn khawchhung chu rawn tuam ta hem hem mai ni. Then kawnval ten thawm an neih rual chiah khan Sekawn tlangval Zawlbuk awm te pawh hmanhmawh takin an tlan chhuak a, hriam nen a inchhawp sa vek an ni bawk a, thawm awmna lam pan chuan an tlan puat puat a. Then kawnval hma lam pan a rawn tlan mek te nen chuan An tual charah an inpawm chilh ta. Chem leh chem a inkhak ri bawl bawl a, chutih karah na tuar mang ang ṭe ṭhawt ṭhawt thawm te hriat tur awm bawk a. Dokhuma te pali pawh kulh chhung an luh lai khan a hmasa pawl lut an ni vangin. Min ti phu deuh lawm le. Dokhuma te pali pawh kulh chhung an luh lai khan a hmasa pawl a lut an nih vangin Sekawn tlangval rawn tlan thleng hmasa te nen chuan an inpawm chilh rep a rep mai a. Hetiang a inpawm chilh ralah chuan inmal beih ang a, mahni cho tawk hmachhawn ang ngawt kha ni lova, mahni hmazawn a rawn chhuak an fuh loh vaih chuan Ralkhaia te ang pate deuh tan pawh palian sek phiar fuat mai hmachhawn chang awm lo thei lo. Bawithanga nen chuan insi deuh rial hian hmalam bawiin an tlan a, a haw vang lai an tawng fuh tai maw tih mai turin Sekawn tlangval pasarih zet mai chuan an rawn hmachhawn ta a ni. Ralkhaia chuan, Bawiha, inveng tawn ang aw, an ti a. Bawithanga pawh chuan Ralkhaia sawi chu lo man thiamin in hnungchhawn chuan an ding a, hnunglam leh hmalam atanga rawn sa tute inveng tawn zel turin an her kual zak zak mai. Bawithanga zawng mi tawng mawh tih taka han inchham thaw ven emaw, hming an chha lam chu tum lem lo tih hriat tak hian a ngawi reng a. Amah rawn hnaihtuin a chem a rawn vaih chhuah chu a chem hmang bawk chuan a lo dan sak a, chu pa chhip zawlah chuan an sat zui si a. A nuam em? han ti zuiin tawng mawh viau e ti lo chuan amah hawi zawnga hriam lektute lakah erawh chuan Vaimim pi ha beu, a fang kar awl zau pui pui a, a fang awm chhun lian fu fu si ang deuh hi nia, a tawng chhuah chhun chu ngeiawm viau mai. Chutia bawi thangan a nuam em an tih kher takah chuan a ralkhaia pawh chuan a lo hre phak sia. A hmaah sekawn tlangval thinrim, hmai sen teuhin thah ngei tumin an hual a nih tih lam pawh ngaihtuah lo, a nui chhuak hawk mai. A pa Zabu ka ai maiin a ralkhaia hi a la chawr che zawk a, a sa panin a ban pawh ria thal mai a, mahse a pa ang chiah tho kha a ni. A patet aiin huaisen kawngah chuan palian pui pui te pawhin an tluk loh tawp tur rilru hi pu ve tlat mai a. Hei tak mai hi hmelma te hmaah pawh a din chan fo na thin a ni. Hlauhna nei miau lova, a rilru chiai ngai bawk si lo. Thahrui ngah lovin a kut thlak pawh na lo mah se, a hma mite chu fim takin a bei let a, a tuk zal ve mai zel a ni. Sekawn tlangval thinrim chuan Bawithanga leh Ralkhaia chu an rawn bawh chilh leh ta. A lan dan mai tang chuan chutiang zatin an bawh chilh reng chuan inven sen loh hun awm dawn tih pawh chiang a. Mahse, a hun dik takah Thangvunga leh Dokhuma chu an lo inrawlh hman hlauh va. Chutia Sekawn tlangval ten Bawithanga te pahnih an hual chep mek lai chuan talh tum lian zet mai hi rawn thlawk phei a. Bawithanga te hualtu Sekawn tlangval pahnih chu an hnungzang a ri dawt dawt mai. An hnungzang ruh ber a tliah takah chuan eu dun ngawkin an taksa chu lek khawngtu tur awm tawh hek lo le, thlep nuaih chuan an tlu a. Dokhuma pawhin Ralkhaia te dinhmun chu a him lo tih hriat avangin Thangvunga'n a talh tum a vai chhuah rual khan hma lamah a rawn tlan phei a. Bawithanga sah tum a chem lek kang chiah sekawn tlangval chu a hnung lam atangin a hrawkah chempui a rawn chuk tua. Rang tak leh dim hauh lovin an pawt tawlh a. Chumi hnu chuan a chhip samah thamin a an pawt nghek mai zawng. Chu sekawn tlangval chu zangthal zawngin a tlu a. A thawkna dawt ber thisenin an hawh khat chho vek mai si. Thawchham tih hriat takin hmai duk tluk khawpa insan ruh hnu chuan a zal ta raih raih a. Chutia hnung lam atanga tibuai tun an nei chu sekawn tlangval te an chi ai ta. Bawithanga leh Ralkhai lain hun tha neih chu bawhpelh tum hauh lovin an lo nawr ve ngat ngat mai bawk si. Reilo tea Bawithanga leh Ralkhaia hualtu Sekawn tlangval te chu an tlu fai ta vek a. Thenkawn tlangval te pawh himdam pial chu ni bik lo, mi panga vel chu in inchan ve tawh a, Sekawn tual charah chuan an tlu zal der a. Ngawi teh u Sekawn tih leh Sezawn helai vel hi a ziah pawlh deuh a ni. Pawh ni se Sekawn ngar ngar hi kan tin zawn chu ang a ni mai a, Sekawn, Sezawn henglai vel hi hming inang reng a ni. Thenkawn tlangval mahni khaw chhan nana rawn pen chhuak kawlh em em mai te lakah chuan Sekawn lam chu an ruh no deuh tih chiang tan a. Thenkawn valte chuan an tam hneh tial tial a. An ni lah chuan at huai nge hmelma te laka inpek ai chuan mahni khaw chhan nan an nun chu hlan an tum tih pawh hriat lo ve. Tlawm thu chu au chhuahpui duh lovin an tangkhawng ve tlat a. Chu chuan Thenkawn valte chu a ti phur zual a. Kil tin atang chuan an hual bet ta ni. An sa chiah sia reng mai sia. Sekawn tlangval te chu tlu zawih zawihin Valupa Manvunga chuan, Tumah zuah su, then kawn khawhal tumtute nunna zuah hi kan ba lo ve, a lo ti sia. Valupa thusawi chuan a fuih phur leh zual a. Sekawn valte tan erawh chuan vanduaina inthla zar thui belh tihna mai chauh a ni. Thenkawn valte chuan Sekawn valte chu nawr tawm ta viau mai a, an sa ji awt awt reng mai nen. A tawpah chuan a lu nunga chhiar pawhin mi sawm pawh tling tawh lo vel chuan la ding ve hram hram a. Kan tlawm e, tiin an au ta chul mai ni. An hriam pahin an kut an khim a. Tunlai dungah chuan Sekawn tlangval ruang chu a thal pheng phung mai bawk sia. Hetih lai hian an inbeih tan tir atanga kang tawh Sekawn inding chu pakhat kang chuan a kang kai zel a, tlangval ho an tlawm fel ta tih meuh chuan in sawm chuang daih a lo kang tawh a, in dang kang kai mek pathum awm bawk. Meialh chuan thli ko va, a thaw hum hum reng mai bawk nen, chutiang zel a mei a kal a nih chuan Sekawn khua chu a pum kan dawn tih pawh chiang reng mai. Khatia khawchhung an luh lai khan Val upa Manvunga khan nu naute in saseng turin a au hial kha nia. Sekawn mipui nu nau zawng zawngin khuan chhuahsan a, khawchhungah hmuh tur an awm tawh lo. Thinrimna meiin mung mup mup karah nu nau leh tar chak lo, mahniin veng thei lo ten kut an tuar palang tin hlava in saseng tura auh danah khan Val upa chhungril mi zatluang leh mi khawngaihna ngah mi nih zia pawh a lang chiang hle a. Chhungrila thatna leh mi chunga zangaihna te, dinhmun hniam zawk te hriat thiamna pawh a nei tel ve tho tih a chiang mai. Valupa chuan, Engpawh ni se khang ho kha hnung khir ula, kan lal min changin tlangval pali panga khan Sekawn lal hian hnuk chhuak ro le, midang khan min rawn zui ula, tiin Sekawn lal, lal in atanga hnuk chhuak turin Thenkawn val te chuan kal a, Tlangval sawm velin an kut a inpe te chuan lo hnung khir a, midang chuan val upa chu zuiin in kang mek chuan pan ta. Val upa Manvunga chuan, An khua hi kang vek a nih chuan nu nau ril ṭamin an thi mai dawn a, an tlangval te lah kan lak er let tur leh suahsual rawngbawl tham pawn awm tawh lo bawk a, khaw kang i ṭhelh ang aw. In kang lai mek hnaih zual in nga vel kan nam thluk chuan mei kang hi tawp mai ang an tih chuan tlangval ho chuan hmelma khaw kang mek chu thelh tumin an in ban te chu an lo rek nghal mawlh mawlh a. Chutiang chuan a rawn kan hma bak lama mi in pathum vel zet chu nam thlu a. Mei alh chuan sekawn khaw chhung chu en sen phut mai ni. Thenkawn val te chuan au hluah hluah a, val upain a sawi angin inding pali panga lai chu in kang mek lam hawiin an nam thlu a. Chung in an nam tluk te chu mei chuan lo man kai vatin sekawn khaw chhung chu en sen kung mai. Mahse a kan kai zelna tur inding an lo nam thluk chuan awmzia nei nasa mai a. Mei alh chuan hmun danga kang kai ta lo. A hun leh hmunah chuan Thenkawn khaw chhan nan thih ngam lu pu thiau an nih laiin an tlangval te hian hmelma te chungah pawh za ngaihna lantir hun a awm e tiin zan ngai thei viau hlawm a. Reilo tea khaw kang chu an thelh mit ta a ni. Chumi hnu chuan an mi man ten hnungkhirh an dintirna Laltual zawl lam chu in pan leh a. Lal in luh chhuah tura val upaina tir te pawh khan chulai tual chu rawn thleng thla ve a, Sekawn lal Tlangkhuma pawh a rawn hruai tel a. A tual ngei maia a khaw tlangval te ruang lo let phung mai an hmuh chuan a chek tlawk tlawk mai ni. Val upa Manvunga chuan, Heng thil a thlen chhan hi thu dik leh dik lo pawh dawn hmasa lova kan khaw inkar buaina chhuakah i rawn inrawlh ve ngawt vang a ni, an ti charh charh a. Khawkhat lal ve meuh leh a mite kai hruai thin tu ni bawk a, Tlangkhuma pawh a lo duai lo nasa mai. Valupa chu ding nget ngawtin an en a. Ka u te khua Changsam leh Kawrpui tlangval te an inring lo lai luh chhuain in that mang deuh thaw a. Ka thisen zawmpui te chunga hetiang thil in ti vang hian remchang ka hmu nih phawt chuan in khawchhiatna turin ka tlangval te ka tir chhuak leh khawp ang. A lo la ti a, Manvunga chuan, I ngaihtuahna kha hmang la, thu dik leh dik lo i thliar hrang la chuan hetiang hi tawng lo tur a nia. Changsam khua leh Kawrpui khua te kha an inring lo lai kan luh chhuah reng reng lo. Chalpianga'n Thenkawn Laldar Sena aw vangin kan inring lo lai min rawn run a. Mahse, min hual bet a min ṭam chhuah tumin kulh chhungah eng emaw chen awm hman mai la, Thenkawn tlangval huaisen te zara an ni chu kan nawr kir a, an khaw laka kan tha bal chu kan rul zui ta a ni. Tah chuan kawrpui tlangval te pawh a rawn inrawlh ve a, Changsam khuaa inhmachhawnin a chan chhe zawk an tang a, a chil hnawm hmasatu ni zawk chungin a dawih zawk an tang a. Tichuan i ute pahnih thinrimin dawt hrilhin Thenkawn khaw hawi tur hian an hmin zui che ni maithei. Nang lah at chhoin kan khua mi rawn hal sak turin i tlangval te rawn tir a. Lo ngawi tak rawh. Inchhir tak a ruangah tawngkam hriam te in la chhak chhuah chu le. Then kawn khaw thlengin kan kai cheng a, kan lalin i chungah zangaihna lan tir lo a nih chuan i thi chiang ngawt ang, a lo tih khum ve hmiah a. Then kawn val upa thusawi chu dawt a ni lo tih Manvunga chuan a hre chiang khawp ang, a meng kun lap mai. Mahse, a lo tawng thui hman tawh sia, thil chu a nih tur ang a ni zo tawh. Thenkawn khawthleng a hruai chu a tawk dawn ta nih hmel e. A pen hmain a rahna tur a en hman lo a nih pawhin tawng tui tam lutuk lo se a tan a that dawn vei nen. A hun lo ah a ka ang rei deuh hlek a, chu chuan a dinhmun a tikhirh khan zo ta ni. Khaile, kan milu te khawm ila, an hriam hrei te pawh rawn khawm vek ro. Chumi hnuah Zawlbukah zanin chu kan riak anga, naktukah kan khaw lam panin kan chhuak ang, tiin a ruahmanna chu rawn sawi a. Tlangval ho chuan sekawn val an kut a tlu te chu an lun tan hmiah hmiah mai. An tan kim hnu chuan an thian hmelma kut a tlu te pawh an lun tan sak a. An ruang nena zawn haw turin kawng a thui tham deuh sia, Kawng lakah an rim a chhe hman dawn tih chiang bawk si nen, an chhungte hnen thlen turin an lu chauh hawn an tum a ni. An ni erawh chu ral lu sawng bawl ang ni lovin puanin an tuam thlap a, chumi hnu chuan dim dawih takin ipte pui an khung a. Chutiang an insingsak fel takah chuan an kut a inpe sekawn tlangval te chu in khat an khung khawm a, an ni hi chu man pawn tum chuang lo. Mi sawm pawh tling lo te chuan engti kawng maiin buaina an thlen zuiin an ring tawh lo va, chuvang chuan buaipui zui vak ngai an ruat lo. In pakhatah chuan dah khawmin a phuar erawh chuan phuar uluk viau thung a, vengtu awm lo pawh ni se an tlan chhuak hauh lo vang. Laltlang khum erawh chu Zawlbuk lama an hruai thla a, chumi zan chuan a vawikhatna atan ama Zawlbukah chuan a riak ve ta. Lal fapa te hi an tlangval lai pawhin Zawlbukah an riak ngai meuh lo va, tlangval ho pawh hian an phut ngai lo. Chuvang chuan Laltlang khuma pawh hi A tlangval lai atanga Zawlbuk la riak ngai miah lo a nia. Lal mah ni se Zawlbuk chhuat daia hmelma tlangval rual kar a han riah chu a nuam teh chiam chuan a rinawm lo. Zing khua lo var hnu chuan Val upa chuan, Khaile, insiam ula chumi hnuah khuai kan chhuahsan dawn nia. Amaherawh chu in ti chhe zawng leh an neih thil te dap sak loh kha chang tiin tlangval ho chu chah leh a. Thenkawn val te chu vak darh sang sangin inchhunga ei tur an hmuh nga piang chu an la a. Zan lamah sekawn ho chawi bang te chuan an inhnawh puar a, chumi hnu chuan an khaw lam panin an chhuak ta a ni. Tlangkhuma pawh an zingah chuan an la hruai tel ve zel a. Ramhnuai kawng mumal pawm lohna Thenkawn val ten an an chhawm hnak hnak mai chu Sekawn khawlal a miten an za em em leh an ṭih ni chunga a hun hman dan nen kha chuan inthlau veng veng tak a ni. Thutlukna dik lo a siam man chu a tel zui ta tihna a nia. A ngaihtuah chian poh leh a inchhir khua chu sei ting mai dawn a ni e. Kal lam ai chuan haw lamah an inakrit zawk a, hmanhmawh tura turutu an nei lo bawk a, Thenkawn dai an chuan kai meuh chuan karah zan an riak hle reng a ni. Valupa chuan Thenkawn rawl thar pakhat tirin khawchhung lamah tlan a, chu rawl thar chuan lal in a pan ding nalh mai. Valupa Manvunga'n a chang thlap chuan a va thlen a, khawchhung luh tlang nghal mai a rem leh rem loh chu an lal thu ngaichangin an thu ren rawn a. Ngur Dailoa chuan thutlukna an siam mai dan a hre lo. A pa tar chak tawh lo tak dawhthleng a lo thu chu an en a. Ka pa engtia tih chi nge ni dawn? Kan khaw tlangval ten khua rawn luh nghal an duh zawk a nih hmel a, an dinhmun ka ngaihtuah hian a awm viau chuan ka hria, an ti a. Lalsaibura chuan, A, hetiang thil hi tih fo chi chu ni lova, mahse a hun leh hmunin a zir a, loh theih loh a khaw chuan kai nghal a ngaih chang hi awm ve a, hetiang thil bikah hi chuan khuanu pawhin zang ngai ang, rawn lut tlang mai rawh se. Amaherawh chu a rammu hlawhtling taka khua rawn lut ten an tih thin dan angin bawhhla nen khua rawn thawm hmasa sela an tih chuan Ngur Dailoa chuan chu tlangval hnenah chuan Ka pa sawi kha i hre chiang turah ka ngai a, khatiang khan val upa hnenah chuan va sawi rawh khai tiin a rawl thar chu tlan let leh nal nal a. Khawchhung khawk ruih ruih khawpin an silai ten lawn a, chumi hnu chuan an inzui lut ta duah duah mai ni. Lalmual an chuan kai hmain Ngur Dailoa leh upa te chuan luhka tlang sang atangin an tlangval te an lo hmuak a. Dokhara te thian thum pawh luhka sir vei lamah chuan an ding a. Hetianga tlangval rual ten bawhhla chhama khawchhung thawm ul ul chunga khuan rawn chuan kai meuh hi chuan An vanglai hun te chuan ngaihtuah chhuak lo thei lo. Zabuka chuan, Aw, vanglai nun te kha a koh kir thei ni se la chu, hring nun hin din thar lei la, maurua eng an tuai thar leh chak awm mang e, an ti vang vang a. Hrangdai lah chuan, Hring nun hi a bul atanga tan that leh theih ni ngat se chu, kan zinga mi thenkhat, tawng thei deuh ang chi hi chu kawp tawh loh hram ka tum ang, a lo ti ve thung a. Tunah chuan a kum chhiarah pawh uai thla lam an lo ni ve reng tawh a. Chuti chung chuan Zabuka leh Hrangdaia an inbat hlek hlek hi chu a la reh thei chuang lo. Zabuka chuan, A ni ngawt tak asin, mi thenkhat hi chu engtik hunah pawh hian khua rawn lut se an rawn thim haw hi ni mai a, a lo ti ve zat a. Dokhara pawh a dan pangngai te chuan a lo nui leh vur vur tawh a ni. Hetih lai hian Lalngur Dailoa chu luhka a rawn ding chhuak a, Thenkawn tlangval kawt zawl a rawn chuang kai lam te chu hawiin, Ka tlangval huaisen teu, in lal hian ka lo lawm a cheu, hnehna changin rawn haw vang ni ngawt lovin, kan khawthla vang hauhtu leh chhan ngamtu tlangval ka neih cheu vang hian ka lawm a, in lal ka ni leh he khawvel hringnun kan hman hunah kan intawng fuh hi ka thinlung takin ka lawm a ni, tiin bul a tan a. Thiankawn valte rawn chhawm haw Sekawn lal tlang khum lam chuan hawi leiin. Kha, in rawn hruai kha Sekawn lal chu em ni? An ti a. Val upa chuan a nih thu a lo chhangin Ngur Dailoa chuan an en vang vang a. Sekawn lal mawi nia, ka tlangval ten thil thlen dan kim chang zawk leh engvanga in lam hawi a hriam lek nge kan nih chu an hrilh tawh chein ka ring a. Ka pa hun lai tang tawh khan Thenkawn khua hian kan zuam vang emaw, an neih thil kan it vang emaw, Salaman tur zawng leh ropuina duh vang ngawtin tu khua mah hi kan bei ngai lo. Tu lakah mah kan nawm kan makin hlei kan len ngai lo va. Chutiang khua leh tui chu kan ni. Tun tuma thil thlengah pawh hian he khua atanga Changsam khua pema an upa ni zui ta khan tawngkam a lo cheh viau ni tur a ni. A dang nalah Changsam lal kha tawlh thlu a, kan inring lo lai min rawn bei thut mai a. Chu thil kal zelah chuan inchi leh kuang a kang kai a, tun hi kan thleng ta a ni. Mi neih i thi pawi a, mahni neih phak loh tur neih chak hi sual a nih hauh loh laiin kan awh luatah neih tuma rilru kan put dan hmang leh kan chet chhuah danin a zir loh chuan a vuak let na tak hi kan tuar thei ni. Tunah hian ka duh phawt chuan sal ang pawhin ka hreng thei che a, i nunna hial pawh ka la thei. Amaherawh chu inkhua chhuahsan a, kan khawthlengah tlangval ten a rawn chhawm che hi i thil tih sual avanga hrem nai tawhah ka ngaihsak ang che. Thenkawn val te khan lal inah rawn hruai lut ula, milu te pawh kha khawchhunga kawl chi ni pawhin a lang lo ve. Salam a va khai phawt mai teu. Naktukah ral lu chu kan ai dawn nia. An tih chuan Thenkawn val te chun che leh sung sung a. Chutih rual chuan an tlangval tlu ta. Thih thlengah lungrual taka an khaw tana inpe te chu an lu pawh hmun khat an phum a, tian hrang thlanah ngei an lu chun hung tlar a ni. Mi hrang thlain an thlah liam thlap a. Kham panga thing chu thli thawina chhem che nasat thin avangin thlipui laka him turin a chhungril lam pawh a fip tang mai thin a ni. Chutiang chiah chuan Thenkawn valte pawh harsatna leh buaina in a chim nasa. Ram hla tak tak atang pawhin an rawn tin zawn ngar ngar emaw tih mai turin buaina hian a rawn nang leh tlat mai thin. Chutiang dinhmun a ding leh chutiang karah damkhaw chhuak tura bei a, an khaw tana pen thin te ni bawk a, chu chuan an rilru leh an taksa a her rem a. Thenkawn tlangval satliah deuh mai mai, bel val vala val ve ngawt anga lang te pawh hi a tul a nih phawt chuan an khaw tana thih hi an huam tak zet a. Chuvang chuan an tlangval te hian hnehna an chang leh mai thin. Hringnuna harsatna lo thleng thin te hian kan nun hi a cher puitling a, a cher hriam bawk a, an thlafe min a zah fuh palh nih ringawt pawh tun dinhmunah chuan thil hlauhawm tak a ni ringawt mai ni. Sekawn Laltlang Khuman an khawdai an chuang kai leh nawlh mai chu a lawm hle mai a, Thenkawn Lal Ngur Dailoan hmaichhana sawi ang ngei khan Duh ni ngat se chu a thih thak thleng pawhin a kawl thei a, tin a rawn thlen ni la la pawh khan a duh chuan a that thei a. Mahse, khami zan atang khan Thenkawn lal chuan khual tha thlenin a lo thleng hmiah mai a. Nili vel a cham hnuah tlangval pahnihin Sekawn ram chin thleng an thla an kir san leh ta kha nia. Thenkawn lal ngilneihna leh a hmel mahni chunga khatiang an dawngsawng thei kha Ama chanah an dah thin a, an duh phawt chuan an khua chu inding pakhat mawm lo khawpin an chimih vek theih lai a, mipui nu nau chunga kut an thlak duh miah lo mai te, an khaw kang an an hrelh zawk tlat mai te kha mak a ti tawp thei lo. Tunah zawng Thenkawn khaw laka a rilru put hmang chu a inthlak hneh hle tawh a ni. A thiam lo hmasa zawk leh an pawi khawih hmasatu zawk chu a u te khua Changsam leh Kawrpui khua te an nih pawh ring nghet hmiah a, an rilru suk thlek leh a chhungrila ngaihtuahna te hriatpuitu awm ngat se chu he Sekawn lal hian Thenkawn khaw lam hawiin a mit a siai nawn tawh hauh lo ang tih chiang a ni. Sekawn khaw lakah hnehna changin miluaihna hun ropui tak an hman takah chuan Thenkawn mipui nunaute pawh nunphung pangngai chun zawh chho ve leh mai a. Furpui khawchhe hnawng churh mai leh sehfa zi nuaih nuaih thin te pawh favang boruak thengthaw rawn inherh chhuah takah chuan an kiang duak tawh mai. Khawchhak kawl kilah favang ni chhuak eng no sutin feh kawng sirah thlan vawng thei khuang chawmah te chuan favang thereng an fu dum khep khup a, an hram chuah chuah mai. Dokhuma te pathum pawh nitin lo lamah an inzui liam ve a, a Lianchhingi pawh tunah chuan a dam tha viah tawh mai. Chhungril lama buk rittu leh uai tlat thintu a tawrhna te kha tunah chuan a theihnghilh ve tak tak thei tawh a. Chutia rilru lama hlimna chu a taksa ah pawh rawn lang chhuak a, a hawi her vel pawh hmu nuam khawp mai. A lei hmawr an tan sak avanga a tawng fia lo deuh thin pawh tunah chuan a dam chiang ta bawk a, a tawng pawh pangngai takin a hriat theih tawh a. A tha lam zawng a chunga thil thleng avangin Thenkawn tlangval zinga a Lianchhingi lo hmu taia lo en vang vang thin te pawh an awm nawk a reng a. Dokhuma nenan inzawmna chu nghetin thuk viau mah se, pawn lamah mi hriat turin engmah tih lan an nei lo va. A Lianchhingi leh Bawithanga lo chhawmdawltu chhungkuan ni vangin chutia lo lama nan feh ho ṭham ṭham te pawh chu mi tam zawkin chhungkaw feh kal satliang mai an ngai a. Zan lamah ni se Dokhuma tan pawh mahni ṭhenawm lawka chuan kai a, an ṭawng thawm chhungten an hriat phak reng an len chu Thil tih chi a ngai lo bawk a, a khan mawi tawkah chuang kai ve zauh thin tih loh chu a len pawh leng ngai lo. Chutiang te ni vang chuan Thenkawn tlangval thenkhat Lianchhingi laka mit lo len ngun deuh te chuan ngam pa takin an beisei theih pha. Mahse, Dokhuma ber hian pawi tihna a nei chuang lo. Lianchhingi mizia leh a rilru chu a hre chiang tawk bawk a, chuti mai rilru thlak chi ni lo. Midang laka zuam awm a awm tur chi ni lo tih lah chiang em em a. Tu pawh Lianchhingi te lah chuan chuang kai se, ngaih tha takin a awm thei a. Inlaichinna, inrintawnna pawimawh zia pawh Lianchhingi leh Dokhuma inkar hian a ti chiang viau awm e. Nula tlangval tam tak inngaizawng te chu inrintawnna leh inhriat thiam tawnna awm lo vangin An karah buaina chhuak fo va, hmeichhe tam tak chuan mipa mizia leh an rilru suk thlek an hrethiam lo va, mipa chuan thiante nena inkawm ho va, han nuih ho dar dar te, thian ho a chhuah va leh khawimaw laia han len khawthawn chang te lo awm a. Chutiang hunah pawh mipa rilru hrethiam lo, an tel lo an chhuah va vanga eng emaw ti taka lawm lo tlat thin hmeichhia an awm thin a. Dokhuma te ang ngat phei chu Thenkawn khaw innghahna leh mipui pawina an thlamuanpui, harsat buai nan tawh pianga an tawng chhan te ni vangin Lianchhingi chu an awm chilh chawt hman pawh ni bik lo ve bawk a. Heng kawngah pawh hian Lianchhingi chuan hrethiam takin Dokhuma lakah chuan mitmeng thip tak ngial pawh chhuah phah ngai lo. Favang boruak thengthaw nuam tak chuan kum tluana lo lama kawl a ni chhuak chhir a liam thin ten an nghahhlelh ber. Favang aw len hun a rawn her chhuak a, an buh leh bal te pawhin a rah chhuah tur an buh leh bal te pawh a rah chhuah turin an inbuatsaih tan a. Favang huih chuk thli lo thawiin buan chhem chhawng nghawlh ngiat ngiat mai thin te chu hmuh nawm tak a ni. Tlai ni tla turin Thenkawn khawdunga a chhun sen no ruih lai chuan lungdawh lam atangin hmanhmawh zet hian tlangval pahnih chu rawn kal hlawk hlawk a. Khaw chhung an rawn luh hnu pawhin khawiah man peng khaw tlai lo. Lal in chu an rawn pan a, Lal mual an chuan kai hnu chuan Lal inah lun dil a. Ngur dai lo a chuan lo dawng sawngin uluk takin a lo en vang vang a. Mikhual tlangval an ni tih chu hre mai a. Chutih rualin an hmel leh an lan dan, an mitmeng ṭi dai mai an en chuan ven thawn ngai teh vak a ngai lo. E khai, lo hru hahdam teh u, Khawi lam mi leh sa nge maw in nih le? a lo ti liam mai a, tlangval pakhat zawk chuan, Lalpa, keini hi Ralung khua, Lalngur chhawna mi leh sa te kan ni, a lo ti a. Thenkawn lal inchhung awm mek upa te chuan an beng an lo dawh nghal a. Ralung khua zawng Thenkawn khua hian an hre chiang khawp mai. Bawithanga leh Lianchhingi te mang ang thlabar a, Thenkawn khuan rawn luh laia A lo chhawntu leh a dawngsawngtu te tho khan la nia. Ngur dai lo a chuan. A ni tak maw, a ralung khua chu kan hre ve lutuk alawm. In lal ngur chhawnah dam tha maw? Eng ein duh tak a, kan khaw lam lamah te rawn chuan kai tak le? An ti a. Pakhat zawk chuan, Lalpa, in khua kan rawn kai chhan chu eng dang vang a ni lo. Thenkawn khua hi tun thlenga ralung khua la din theihna tura min chhan himtu te in nia. A rawn tih buai cheu a, inpuihna rawn dil leh pawh hi kan inthlahrung khawp mai. Mahse kan lalin. Thenkawn pasaltha te lo chu rin ngam ka nei lo a ti miau mai sia. Chuvangin inkhua kan rawn kai a ni. An tih chuan ngur dai lo chu lo thle bakin, A nih tak chu mawle, engein buaina chu ni reng reng a? An tih chuan tlangval chuan, Lalpa, kan buaina hi awi awm loh zawk khawpin a mak a ni. Kan khua hian sih kan nei nual a, kan khaw hnuai dampui ngaw kan tihah phei sa chuan sih zau thang reng tak mai a awm a, chu chu tun hma tangin huai leh vengtu nei anga sawi a ni thin. Saw sih saw sain an tlawh ngun viau mai a, mahse tu main an chang ngam ngai lo. Thangkhat lian zet chu tu main an tlawh pawh tawh lo hial awm e. Chutiang khawpa kan ṭi leh a lam hawi pawh kan chhuah ngai lohna ram chu nia. Tun fur pui liam ta khan kan khaw nula pathum ngawt mai chin hriat loin an bo a, an hnu kan chhui a, ka sawi tak ang khan dampui sih kan tih lamah sawn an hnu chu tawp zel mai a, kan chhui tawp ti la, kan rinzawn dan leh hnu hma atanga lan dan a ni zawk ang chu. A huhovin tum hnih chu dampui sih thleng kan va zawng a, mahse engmah hmuh kan nei lo. Chutianga beidawnga kan haw san lai chuan hla tak maia nui uar uar leh khek chiam chiam te, hmeichhe na tuar che vawng vawng thawm ni awm tak te kan hre leh thin a. Chutiang chu kan thil tawn thin a nih vang leh tun hma atanga dampui sih tia kan lo sawi kum khua tawh ni bawk a, kan nula bo ta te nen pawh khan inzawmna neiin ring mai la, kan luh chhuah ngam tak tak lo deuh a ni. Chutianga kan nula pathum te an bo hnu lawk tun favang tirah khan kan upa fanu Phirthangi chu a bo ve leh a. Hemi tum hi chuan kan pasal tha Thangbang an a tur a tang ang lova, hnu hma kan hmuh tawp leh kan chhui zawn danah Dampui si lam bawk a hawi si a. Chuvang chuan kan pasal tha thinrimin, Tuman min rawn zui lo ula, keiman sih chu kan luh chhuang e. Hetianga kan nula te min ruk bo sak tu hi mihring nge nia a ramhuai a tu pawh ni se min ti buai rei ta bawk a, ka luh chhuah dawn a ni tiin a kal a. A duang ngei chuan tu main kan zui lo va, kan lo ngaichang tawp mai ni. Chumi zan zan khua chuan kan pasal tha chu rawn kir ta lo va, a tu zingah nu ho tui chawi turin tui khur kawngah kan pasal tha Thanbanga chu Lei chhuah zul chunga a lo thi khawng reng chun pal chhuak a. Ta tang phei chuan mipui an mang ang leh zual a, kan thla bar zo ta ni. Kan pasal tha chhuan vawr a thi ta sia, kan lal mang angin then kawn val te va pun ngawt mai teu, an zangaihna dil ula, chuti lo chuan mipui thla bar leh mang ang hian min pem bo san diak duh mai ang, tiin mang angin min tir a ni, an tih charh charh chuan Upa ho te chu lo ngawi thap a, Lalngur dai lo a chun en vang vang hlawm mai. Ralung khaw buaina chu mak leh ngaihtuahna ti thui tak chu ni phawt mai. Ngur dai lo a chuan, A ni tak chu mawle, engpawh ni se zanin chu han cham rih phawt ula, ka pasal tha leh upa te nen kan lo sawi ho vang a, chumi hnuah kan rawn ko leh dawn cheu nia, tiin tlangau lam chu hawi a. Tlangaupa hei kan tlangval te hi an thlen in tur lamah lo hruai rawh le, upa te in i duhna berah khan lo dah mai rawh, an ti a. Khawkhat tlangval satliah upa te in a thlen tir chu tlangval te tan chawi mawina a ni. A chhan chu hetianga lal in leh upa ho in baka khawkhata mi awm thei deuh in a thleng thin chu lal leh upa baka khawtlanga mi chal lang chin hi ni zel a. Ralung tlangval te pawhin Thenkawn lalin upa te in a thleng tur an ti chu mak an ti viau mai. Tlangau chuan phur taka chhuahpuiin ngur dai lo a chuan, Kha kan ralung tlangval te thu rawn ken kha enge maw kan ngaihdan ni hlawm le? an tih chuan ngaihdan an sawi teh vak tur an hre lo hlawm a. Hrangdaia chuan, Lalpa, kha kan tlangval te sawi hmangah khan an pasal tha ngei pawhin nuna chan phah chu nih hmel a, Phuah chawp leh haw lam mai mai chu nih hmel loh kha mawle, a rawn ti a. Nia, an thusawi hmangah khan eng emaw chin fel ngai chu awm tih chiang reng a, nula pathum ngawt mai chin hriat lo an bo pil hmak mai te kha a mang an thak duh dawn em ai, a lo tih leh chuan Zabuka'n, Lalpa, khatiang thil kha thil thlen dan dik tak a nih chuan then kawn valtei thawk chhuak huk mai sela, an dampui sih chu vat darh se, Engkim a fel vek mai lo maw? a lo ti a, Dokhara chuan, Ngawi teu kei thil chin fel harsa lutuk turah pawh ka ngai lo, a lo ti tlat mai. Dokhara lam chuan hawi nghal thap a, Zabuka chuan, Nang lah hi thil i ngai awlsam thei sia, i sawi liam puat mai thin a, kha an khaw pumpui pawhin an chin fel thei lo a nia, mi rawn pun chu nih kha, a lo ti leh ngal ngal tawh a. A ni lah chuan, A buaithlak zawnga kan thlir tlat chuan buaipui chiam thei a ni. Mahse, a awlsamna lai zawn kan thlir a ni erawh chuan awlsam taka chin fel thei nih ka ring, a lo ti leh si a, ngur dai lo a chuan. A nih leh Khuma pa, kan tlangval zawng zawng tir a ngai lo i ti deuh tihna a ni maw? An tih chuan Dokhara chu lo bu nghutin, Nia, Lalpa, kan tlangval te in tei chhuak tam a, aw len apiang maiah hian khawiah emaw vah chhuah ngaia thlamuang taka ram chhuahna hun leh aw len hun an chen ve te pawh hian chak anga Chuvang chuan tlangval 2 khat tir ila an chin fel theih mai ka ring a ni. Kan tlangval te paw'n khawngaihthlak mai mai e, a lo ti a, ngur dai lo a chuan. A ni ngawt teh tak e a, kan tlangval te hin ha an chhuak vak malh malh khawp mai a. A ni leh tunge ral lungkhuah chuan tir ila thang, an ti leh chuan Dokhara chuan. A, mahni fate kan duhsak lamah ngai lo ula, Ka fapa ni vanga ka ring bik ta lua tih lam pawh ni lo. Mi fate thahrui seng tur an ruat chhuah nulh te kha a nawm loh na lai a awm zawk a. Chuvang chuan Dokhuma leh Bawithanga kal mai se. Bawithanga te khawhlui a nia, an in ram chin a chiang dawn a. A ram leilung a mual inkhawh dan thlengin a hre dawn a ni. An tih chuan upa te chu ngawi leh thap mai. Ngur dai lo a chuan. A ni maw? Anih chuan Dokhuma leh Bawithanga chu va kal se la, Upa Dokharan an kal hmain thu te pawh chah dung a, awmze nei deuh tak chuan an ti a. Ngurdai lo hian Dokhara hi ring tawk bawk a, eng emaw tia chinfel dan tur chu a hriat tak tak a ring a. Zan lamah pasal thain kohkhawma inrawn chiam ngai lovin chumi tlai chuan an sawi fel ta vek a. Dokhuma leh Bawithanga'n ralung khaw lam an pan dawn ta nih hmel. Zanriah bar te lo hun takah chuan upa te pawh lal in atang chuan an ṭin a, Dokhara te pawh an in lam pan chuan kalin Zabuka chuan, Ngawi teh Dokhar, lal in a thusawi kha ka helh riau mai, awlsam taka chinfel theih kha i beisei ngawt mai sia, i mual pho ange aw, an ti a. Dokhara lah chuan ngaihsam hmel zet hian, Nia, ka rin dan kan sawi ve mai kha nia, Kan lal khan a lo ngai thu tak mah mah lo mawle, a lo ti leh si a. Zabuka chuan pawr viau dawn a, mahse Dokhara chhan dan avang chuan a dang leh ling zawk a. Engmah sawi zui ta lo chuan in an lut a. Chumi zana zanrian bar lai chuan Dokhara chuan, Taia, Bawiha nen hian naktukah Ralung khaw lamin pan a ngaih hmel a, Ralung tlangval pahnih vawiinah kan khawn rawn kai a, An khuain buaina mak tak an tawk a nih hmel. Chumi chingfel tur chuan in kal a ngai dawn a, an tih chuan anni pahnih mai baka Lianchhingi te chu an chaw bar lai an tawp rual chat mai. Dokhara chuan a ralung tlangval te thu rawn thlen chu muang changin a sawi zui a, a sawi tawpah chuan, Hetiang thil huai leh thla kan tih te hi va zuama va basa ngam ngawt tur a ni lova, Chutih rualin a hun leh hmunah chuan hlau hauh lo a hmachhawn tur a ni. Ka rin dan chuan huai leh thla lam ai maiin tun tum ami hi chu mihring thil ti nih ka ring a. Ral khat atanga rin dan mai mai leh ralung tlangval te ka atanga ka hriat a ngaih dan ka lo siam mai nia. Chin fel har lutuk turah pawh ka ngai lo. Amaherawh chu fimkhur ula, beidawngin rawn haw reng reng su. An tih chuan Dokhuma chu lo bu nghat nghat a. Zanriah kham chuan Zawlbuk chuang kai hmain a tu zing var ṭian a chhuak thei tur chuan an insiam a. A nuin zingah chawfun tur a lo chhum sak a. Zawlbuk aṭanga an ṭin hnu chuan engmah ngaihtuah buai loah chhuak nalh thei turin an inpeih tawh a ni. Zawlbuk an kai hnu chuan ralung tlangval pahnihte nen inhmuhin Bawithanga an hmuh rual chuan anni chuan an hre nghal a. Ani pawh chuan a lo la hre chiang khawp mai. An inbiak hlut hnu chuan Lal in an chuan kai tawh thu leh Lal in thu a lo hrilh te chu an sawi chhawng leh a. Dokhuma leh Bawithanga nen a tu zing khawva ruala khua chhuahsan thei tur chuan an inbe sa a ni. Chutiang chuan hma takin an mu a, a tu zing var ṭianah chuan an tho leh a. Zan lama insiam lawk vek tawn ni bawk a, iptapui akin an hriam an la a, Chhuak turin an inpeih chu ni mai. Lungdawn chuan kai hnuah a rei pawh nghah ngai lovin Ralung tlangval te chu an rawn thleng ve a. Tichuan hmanhmawh vut vut lem lovin Ralung khaw lam panin an chhuak ta a ni. Chhun lam mai ni lo, zan lamah pawh chawl lovin zanlai thleng dawn an kal a. Zanlai velah chuan ngaw hnuai remchangah thu chawlin khua var ta tiah an tho leh mai a. Kawng laka nei tur chawfun Dokhuma nu fun sak kha vawi khat a ei zo vek lovin ṭam hnem tawk turin an ei a. Eirawng bawl buai ngai lovin an kal ngat ngat mai ni. Chutiang chuan ni hnih nileng an kal a. A ni hnihna zana an chawl leh hnuah phei chuan an awmna tlang atangin Ralung khua chu hmuh theih thuak tawh a. A tuk nin Vanlaizawl a pel tan tih chuan Ralung khua chu an dai kai ta. Khaw chhung an luh hnu chuan hmun dang pan lovin Lal in an pan a. Lal inah chuang kaiin Lalngurchhawna chuan tawngkam dam thlap hian a lo chhang a. E khai, kan thenkawn pasal tha te hmel kan hmuh nawlh chu le. Bawithanga pawh rawn tel ve ni maw? A lo ti a. Kha, kan tlangval te khan pui kan mamawhna chu an hrilh tawh cheuin ka ring a. Kan buaina hi a lian tham riau mai sia. Keini khawbil tan chauh chuan chin fel ngaihna awm lo a ni. Tlawm leh zah pawh dawn lovin thenkawn pasal tha te pun ngawt mai ang kan han ti kha nia. Inthlahrung taka lo tih chuan Dokhuma chuan. Lalpa, i tlangval te aia that zawkna leh huaisen bikna kan nei hauh lo a nia. Amaherawhchu saw leh chenah keini beiseia lam hla te rawn kal si vangin han tih beidawn ngawt cheu kha tha kan ti lo va, kan lal thu angin ka rawn thawk chhuak a ni, a lo ti ve leh a. Ngur Chhawna chuan, Engpawh ni se nangni pahnih chu tihian ka inah thleng nghal mai ula thang, a lo ti a. Dokhuma leh Bawithanga chu Lal in an thleng dawn ta ni hmel. Ralung tlangval pahnihte pawh chuan an chhuahsan ve leh ta. Lalngurchhawna chuan buaina leh harsat nan tawh dan chu tawi kim takin an sawi nawn leh a. A sawi zawh chuan Dokhuma chuan thu dang daih a lo zawt a. Lalpa, inkhua ka rawn chuan kai hmasak a, a boruak nen kha chuan hei a danglam ta hle mai. Khawchhung lamah buaina te intawk zui lo ang chu maw? A lo ti a, Ngur Chhawna chuan, Nia, khatia mi rawn puih vang khan khua kan han nei leh thei ta kha nia. Khami bakah ka chuan buaina lian tham kan tawk lo va. Thenkawn valten min haw san hnu khan ka mi leh sa ni thin thenkhat Tawnlina te lam an rilruin a lo tan deuh avanga khawchhung a awm nuam ti chiah lo pem leh chu nawm a. Chumi tih loah chuan buaina lian tham kan nei zui lo, an ti a, Dokhuma chuan, A nih leh Dampui sin tih chu khawi lamah nge? an ti leh daih chuan Ngurchhawna chuan, Saw, chhimchhawng lamah sawn a nia, khua atang hian a hla vak lova chawhma kal vel chauh a ni. Saw sih saw pi leh pu tanga chen chilhtu nei reng hi ni vangin tun hma tang khan eng eng emaw sawi hi tam riau mai a, Saw lam hawi a kein pen dawn a nih pawhin fimkhur a ngai viau ang, a lo ti a. Dokhuma chuan, A nih leh in nula bo ta te kha eng mi nge nih hlawm? an ti leh chuan, Kan nula an chin hriat lo a bo ta te hi kan nula zingah chuan kan chhuan vawr leh hmelah pawh vantlang chung lam hi ni vek hlawm a, ngaihlutu leh ngaipawimawhtu pawn ngah kan tlangval te hian an zawng luih luih reng mai ni. Mahse hmuh tih reng reng awm thei lo chu nia, a lo ti a. Dokhuma chuan, A nih leh in pasal tha thih danah khan enge ngaihdan i nei? A ramhuai kut thlak nge nianga mihring kut tuar zawk? An ti leh chuan ngur dai lo a chuan. A nghawngah khan rehna hnu hma ni awm tak a awm a, chu bak chu a taksa khan hnu hma lang lo. A rin dan mai chu ni na. Dampui sih zuk luh chhuah tum kha sih huai ten an lo man anga an lo rek hlum ta ka ngai deuh a, chu chu rin dan tlanglawn pawh a ni. Tumain hmuh leh hriat kan nei si lo va, a ruang khawng vek tawh kha zing daina lo tlak huh hnuah kan hmu chauh sia, han sawi zui vak ngaihna pawm lo, a lo ti leh a, Dokhuma chuan, A nih tak chu mawle, tiin a ngaihtuahna chu vak thui ve hle mai ni. Awle, tun tum then atan chuan kan duh tawk anga sawi tak ang khan bung dang ai pawhin a tawi deuh mai thei a, damte awm chuan thawh tan lamah a ai sei zawkin kan la chhunzawm dawn nia.